Pathian thu thianghlim chhiarin i lo ngaithla ang u. Tin, a thupek chu hei hi a ni, A Fapa Isua Krista hming ring ila, a man thu min pek angin inhmangaih tawn bawk ila. Johana pakhatna, bungthumna, chang 23na. Hemiah hian Pathian hmangaihna kan chungah a lo lang ta. Amah avanga kan nun theihna turin Pathianin a Fapa neihchhun khawvela rawn tirah hian Johana pakhatna, bunglina, chang kuana. Chutiang bawkin nangni tleirawl deuh teh u. Upa te hnenah intulut rawh u. A ni, in zain rawng inbawl tawn theuh turin thuhnuai rawlhna in inthuam rawh u. Pathianin chapo te a do dal a, inngaitlawm te erawh chu a khawngaihna a pe si thin. Petera pakhatna, bungngana, changngana. I naupanna tumah in ngainep suh se. Thusawi kawngah te, chetze kawngah te, hmangaihna kawngah te, thianghlimna kawngah te ringtute tihhmuhtu ni zawk ang che. Timothea thawnkhatna, Bunglina chang 12na. Ka fate thu takah an awm tih ka hriat a liam a, lawmna nasa zawk reng ka nei lo ve. Johana pathumna, bungkhatna chang lina. Khakna te, thinurna te, tauhna te, anna te, sawichhiatna te zawng zawng chu bansanin awm rawh se. Sualna zawng zawng nen. Tin, inkhawngaih tawn a, lainatna neiin awm ula, Pathian Krista a a ngaidam cheu ang bawkin in ngaidam tawn rawh u. Efesi bunglina, chang 31na atanga 32na. Naupangte u, Lalpa ah chuan in nu leh pa te thu zawm rawh u. Chu chu thil dik a ni si a. I nu leh i pa chawi mawi rawh. Chu chu thupek tiam nei hmasa ber a ni. Chutichuan i tan a tha ang a, leiah hian i dam rei bawk ang. Efesi bungruk, chang khatna atanga chang thumna. Tichuan, thil tha tih hi ning suh ang u. Kan inthlahdah lo zawngin a hun takah chuan kan seng dawn si a. Galatia bungruk, chang kuana. Tichuan, Pathianin ama anpuiin mihring a siam a, Pathian anpui ngeiin a ni a siam ni. Mipa ah leh hmeichhia ah a siam a ni. Genesis bungkhat chang 27 na. Hlau suh u, kei in hnenah ka awm si a, mang ang suh u, kei in Pathian ka ni si a, ka ti chak ang che u a, a ni, ka tanpui ang che u. Ka felna kut ding lamin ka chelh reng ang che u. Isaia bung 41na chang sawmna. Pum chhunga ka siam hma che in ka hria che a, chhul ata i chhuah hma pawhin ka serh hrang che a. Hnamte hnena zawlneiah ka ruat tawh a che, tiin Jeremia bungkhat chang ana. Nangni lama ka rilru put zia chu ka inhre si a, in hun hnunung tawpah chuan beiseina pe tur che uin thil tha lo ni lovin thatna ka ngaihtuah asin. Jeremia bung 29 chang 11 na. Pathianin khawvel a hmangaih em em a, chutichuan a fapa mal neih chhun a pe a. Amah chu tupawh a ring apiang an boral lova chatuana nunna an neih zawk nan. Johana bungthum chang 16 na. Isuan a hnenah, Keimah hi kawng leh thutak leh nunna ka ni. Keimah kal lo chu tumah Pa hnenah an thleng ngai lo. Kei mi hria ni ula, ka Pa pawh in hre tawh tur. Tuna chinah amah in hria e, amah in hmu tawh bawk, a ti a. Johana bung sawmpalina chang rukna atanga chang sarihna. Thu ka pe che a ni lawm ni? Chak tak leh huai takin awm rawh. Hlau suh la, zam hek suh. Lalpa i Pathian chu i kalna apiangan i hnenah a awm zel dawn alawm, tiin a sawi a. Joshua bungkhat chang kuana. Naupangte u, engkimah in nu leh pate thu zawm rawh u. Chu chu Lalpa ah chuan a lawmawm si a. Pa te u, in fate ti nuar suh u, chuti lo chuan an be dawng dah ang e. Kolosa bungthum chang sawmhnihna. Tin, miin in chunga an tia in duh tur ang zelin mi chungah pawh ti ve rawh u. Luka bungrukna chang 31. Isua erawh chuan, Naupang tete ka hnenah han kal tir ula, hnar suh u, vanram chu hetiang mite ta a ni si a, a ti a. Mathaia bung 19 chang 14. Mi ti chaktu-ah chuan engkim ka ti thei a ni. Philippi bung li chang 13. Pathian thlarau hruaia awm apiangte chu Pathian fate an ni si a, Rom bungriat chang 14. Mahni ta ta mai en lovin midang ta pawh en theuh zawk rawh u. He rilru Krista Isua pawha awm bawk kha nangmahniah awm rawh se. Philippi bung hnih chang lina. Sual ngam che in awm suh la, thatna in sual chu ngam zawk rawh. Rom bung 12 chang 21. Hawh u, naupangte u, ka thu ngaithla rawh u, Lalpa ṭih dan ka lo zirtir ang che u. Psalm 34-na, chang 11-na. Aw, Lalpa hnenah lawmthu hril rawh u. Ani chu a ṭha si a, a ngilneihna pawh kumkhuaiin a awm dawn si a. Psalm 107-na, chang khatna. Ngaiteh, fanaute hi Lalpa laka kan rochan an ni a, rila rah hi a lawmman min pek a ni. Psalm 127-na, chang thumna. Aw, Lalpa hnenah lawmthu hril rawh u, ani chu a tha si a, a ngilneihna pawh kumkhuaiin a awm dawn si a. Psalm 136-na, chang khatna. Nangmah ngeiin ka rilru i nei a, ka nu pum chhungah mi khuh a, i hnenah lawmthu ka hrilh ang che. Hlauhawm tak leh mak taka siam ka ni si a, i thil tih te hi mak tak a ni a, chu chu ka nunna hian a hre chiang hle a ni. Psalm 41-na, chang 13-na atanga chang 14-na. Ka fapa, i pa zirtirna che chu ngaithla la, i nu zirtirna che chu hawisan suh. I lu atan par thi mawi tak ang a ni ang a, i nghawng atan thi ang a ni dawn si a. Thufingte bungkhat chang riatna atanga chang kuahna. I thinlung zawng zawngin Lalpa ring la, nangmah hriatna ah innghat suh. I kawng zawng zawngah amah hre reng la, i kawngte chu a kawhhmuh zel ang che. Thufingte bung thum, chang ngahna atanga chang rukna. Mi a chuan a pa thununna a ngainep thin a, zilhauna ngaisang chuan hmang hre takin a ti thin. Mi fel inah chuan sum tam tak a awm a, mi suaksual hlawkna erawh chu buaina a ni. Thufingte bung 15-na, chang ngahna atanga chang rukna. Lalpan a thu thianghlim kan tih rik te kan zatan mal min sawmsak theuh rawh se. Amen.